Thlirtu zawng zawng te chibai kan buk a che u. Tun hunah hian Tuipui Di ah kan awm a, documentary film kan rawn tar lang dawn a. He kan film hi Lunglei DFO Pi Lalrammawi Sailo IFS bul tuma a buatsaih a ni a. Environment and Forest Climate Change chungchanga helaia Tuipui sangha humhalh chungchang te, Tuipui Di ah an khawtlang inrelbawl dan leh chung ang chu awareness programme anga ngaih thei turin documentary kan rawn siam dawn a ni a. Tuipui Di hi Hnahthial District ah khaw pawimawh tak a ni a, Hnahthial atangin chhim lamah kilometre 70 vela hla a awm a ni a. Tuipui Di ah hian mipui sangkhat chuang an awm mek a, tin in leh lo nei hi mi 200 chuang an awm bawk a ni. An eizawnna hi nul siam leh a balu tiau kan tih ang te khang lak te kha a ni a, tin Tuipui Di ah hian high school pakhat a awm a, middle school pakhat a awm a, primary school pakhat a awm bawk a ni. Chung ang te chu vawiin ah hian zirchianna hun kan nei dawn a, kan program te in lo hlawkpui kan beisei a, tunah hian thlir tur kan neih ang te, sawi ngai ngaihthlak ngai kan neih ang te thlirin ngaithlain sawiin hun kan hman chhunzawm dawn a ni. Awle hei tunah hian hei marboard chhungah kan awm a. Hei ka vei lamah hian Hnahthial Forest RO a awm a, ani hian a helai ka bul vela thu te pawh hi introduction han nei sela ani hi kan introduce anga Pu F Liankima a ni a, Hnahthial Forest Range ah hian RO Range Officer a ni. Pu Kima hian helai ka bul vela thu te hi introduction han nei lawk sela duh danin aw. Hei he lam sir ber ami hi Pu Lalrintluanga Tuipuia helaia kan yma Executive lo ni kum hlun tun dinhmunah pawh Treasurer OB a ni. Tin hei a dawt leh chiah mi hi hming bul kha engte kha Pu HK Daniela a ni a ni hi former yma President helai branch ah hian yma President vawi tam tak OB lo niin President te pawh lo ni tawh thin a ni a. Tunah hian Tuipui Branch yma ah Senior Advisor ni mek a ni. E tunah hming pum kha Eden Thara ani hi Pu Eden Thara hi tunah hian Tuipui Dia yma Secretary ni lai mek a ni a. Hei an ni ho nena thawk tlang hi kan ni a. Tunah a hmasain helaia Tuipui di sangha humhalh chungchangah hian Forest and Forest Department ina kut kan lo thlak ve tawh dan te, kan bul tan dan te a hmasa in han sawi ila. Sangkhat zakua 80 kumah helai Tuipui dia hian beat post hawn a ni a, mi hrang hrang te awm chhoin Hemi grain and gravel extraction ah hian permit pek chhuah thin a ni vangin Hnahthial Range hnuai atanga pek chu a ni a, chumi duty chuan helai hian mi hrang hrang an lo awm tawh thin a. Tichuan Sangkhat 84 ah forester ka nih laiin helai hmunah hian min post a, Hnahthial Range hnuaiah tiang chuan duty in kum engemaw zah kan awm a, chulai hunah chuan Helai hmun hi sangha bawm te, lenkhang zar te, len den te inkhap em em a awm lo va, ka zu awm tirh chuan mi chi tin mai hian kut kan thlak a ni mai a. A bag lehlam han sawi leh hlek ila, chumi hma chuan hei Tuipui DVC tunah chuan chatuan ram min lo pansan ta. Puep Ropianga hun laiin helai hmun hi sangha humhalhna hna hi an lo thawk a, bawmvawm te phal lovin hna hna nasa tak an lo thawk tawh a, kum engemaw chen an kal hnuah amah VC te lo ni ta lova mi hrang hrang te an lo inthlak a, chu mi hmalakna chu lo zu zi ta a. Tichuan 1984 ah helai post a ka zu awm hian engemaw chen chu kan han awm nawk nawk a, 2002 kumah khan kan RO chuti lai kan RO Pu K Lalthanzama ACF a tuna pension ta hi kan RO a ni. A ni hmalakna pah hian helai Tuipui Sangha humhalh hi kima theih tawkin hmai la teh ang a ti a. Tiang chuan hma kan la tan a, a ni min advice ang chuan helaia khawchhung mi leh sa te a neitute ngei hi forester tha taka chhuah i tum dawn nia tiin min advice a, chumi hmachhuan chuan theihtawpin hma kan han la chho a, bawm han vawm te mi engemaw zah kan man a, tiang chuan hma kan han la tau tau a, a tir chuan bawm vawm chauh kan phal lo a, a hnu chuan. A lenkhang zar te, len den te pawh hi kan han phal lo ta a. Tichuan hma kan han lak ah khan tuipuia NGO te, a bik takin yma leh VC te thawh ho pui tumin theih tawpin hma kan la a. Anni an lo tui em em mai a, hemi tuipui kaia mi chauh ni lo hian hnah chang dung ah te khian ngawi engemaw zah te pawh an dawh thin a, chung te pawh chu yma hruaitu te nen a hmunah kalin kum hnih kum thum chu kan han sat thiat a, tiang chuan tun hnuah chuan khang te khan bansan ta vekin kan yma hruaitu te hian chhun zan zawmin anmahni kutah helai humhalhna hi a awm ta a, keini department lam phei chu kan ral bang a ni deuh thaw tawh a, tiang chuan kan tum bulpui ber. Forester tha taka khaw chhung mite siam hi kan hlawhtling ve te pawh niin kan hria hei hi kan lawmna deuh ber a ni. Tin, chu bakah Forest Department ina helaia kut kan lo thlak ve na chu hei a lehlam lehlamah hian Watch Tower a ven buk te kan department kal tlangin hmun hniah siam a ni a. Tin, speed boat leina tur te pawh hi kan PCCF lam atangin pek an ni tawh a. Tin, search light te pawh hi kan supply a, kan lo pe tawh thin a. Tin, nge ni solar te pawh a lui kam tawn tawn a dah tur hi kan lo pe tawh a ni. Kan minister te leh governor te a bik takin kan Chief Minister Pu Lal Thanhawla te tuna kan Chief Minister lai Pu Zoramthanga te ngei pawhin a hmun a kalin an rawn en a, min tuipui em em thin a, kan lawm hle mai a. Tichuan hei khawchhung mite nen hian thawhhona tha tak kan nei a, anmahni vanga he thil hi hlawhtling a ni a, keini department chuan a hmingin bul kan han tum ve a. Chutiang chu ni mai a, khawchhung mite helai khawtlanga NGO hruaitu MUP, MHCP te, UMA heng ho zawng zawng hi a engmah a bo bang awm lovin VC te nen tang ho he kan humhal hi lo hlawhtling ta ni tih kha kan han sawi hmasa a ni e. A lawmawm e. Aw kan RO kan lawm e kha a chin chhuakin tha tak mai min han hrilh a, bengvar thlak ka ti khawp mai keipawh ka beng a var. Zual viau e, helamah kan uaime hruaitute, Secretary te, President hlun tak te, kan Senior Adviser Nita te, kan Treasurer te helaiah ka ding lamah an thu a, kan Secretary hian han sawi sela, Pu Daniel ei kan sawm hmasa lawk teh ang aw, Secretary chu nakinah sawi duin neih chuan lo in en loh ula, lo in ngaihtuah ula, a sawi lai pawhin in lo pawt chat thei a, khatiang khan Pu Daniel-a khan eng nge helai khawtlang ho hian in tuipui tak zet em tih ang chi te, Hetah kan RO hnen atangin departmental lam atanga an tih ang te rawn sawi ta a, khawtlang ina in lo bawh zui te leh hmain lo lak dan ang chi kha thirtute min han hrilh ve leh la. Aw, nia ka lawm e. Hei, helai tuipui hi sangha humhalh la bul min tan saktu Forest Department chungah lawmthu kan sawi a. Tin, chumi rual chuan helaia tuipui hi a min rawn enkawl a, bul min rawn thawn saktu Pu Liankima he forester khami hun laia forester chungah hian tuipui di hmingin lawmthu kan han sawi tak zet zet a ni. Ani hian bul min tanpui a, sanghnih pahniha helai luikam sangha humhalh forest atanga nungcha humhalh bul tan na A keini tuipui di hi han sawi leh lawk ila, ram reserve area ram ngaw te han humhalh tur kan nei lo va, chumi ni avang chuan a nungcha ang zawnga lui dung humhalh a hi a thei mai lawm ni tiin forest kan forester Pu Liankima hnenah hian kan lo sawi a ni, min lo tuipui a. Chutiang chuan 2002 atang khan helai kan lui dung tuipui Kolodain lui dung hi kan han bul kan han tang a, hemi kan tanna chhana chu kan neih ve leh kan enkawl phak nungcha humhalh a hi a lui dung nungcha humhalh a hi bul kan han tan chho a ni. Ani hoin kan thawk ho a, tin. A tirah chuan khawtlang ang hian tuina tak tak kan la nei lo a. Chu chu tunah hian in tui tawh viau em? Aw, tunah hi chuan a zawng zawngin a ni tawh a ni. Ti mai ang, tin hemi lui dung humhala hi a tir lam han ngaihtuah chuan tunah hi chuan a khawtlang mipui hian eng nge tih tak zetin kan tuipui a. Tin chumi rual chuan yma. Khalai huna yma kan President PC Ramthanga ani vawiin ni a rawn tel thei lo a, ani te Pu Liankima te tan bul tan a ni a. Anni khan tiang hian yma in hma la a, kan han enkawl a hun rei tak. Mahsela yma ang ringawt leh departmental anga han tih khan department hian forest department hian khalai hunah khan hemi lui dung humhalh chin eh enge lo man ru leh engemaw ang chi ang action laia kha eh a action laia kha eh a lo nei na lo khawp mai a ti mai ang inthlak tur khan thuneihna ti mai ang sum han Fine leh han ti a kha. Dan a lo nei na lutuk lo ni maw? Na lo a ni ti mai ang. Aw aw chiang e. Chung a nih avang chuan yma in kan mop ti mai ang. Yma thu nei na in khatiang khan kan han kal mawp mawp a kan han inchawi tir thin a ni. Chutiang chuan yma hi sanghnih pasarih atangin chhun leh zan a duty chho ta a. Chutiang chuan hruaitu hrang hrang te mi hran hran an han nih hnu pawh hian helai kan lui dung ringawt a hi eng nge kan insawr bing a ni. Hemi enkawl thei tur hian yma hruaitu te pawh hi a khawtlang mimir hian tha leh mi chak a hi kan thlang tlangpui a ni tih laia pawh kha kan sawi lang duh hrim hrim a. Chuvang chuan a khawtlang ang hian kan tui a ni tih laia kha lang ang chu. Awle, a lawm awm e. Chhun zan hi an duty thin. Awle, chumi laiah chuan kan sawi, kan zawh belh lawk duh te chu khami forest in dan leh dun or inhremna na tak an neih loh lai khan yma in in han exercise chinah khan in han ken kawh chinah khan hrem leh khatiang man ang chi kha in ngah thin em? E, hei hun a rei tawh a kan humhalh chhung hi. Aw aw aw. Kum khatah hian mi pahnih Te, a average hian kum tin pakhat hi chu eh tiru hi kan man a ni. A nih tak chu, lo tiru duh pawl kha chu an awm zeuh angin a sawi thei ni maw? Aw, a, a lo thei lo a, vawi khat han tih khan cheng tam tak kha a ni tawh a, sangha an ngam a, hei in lo hmuh ang khan nakinah a rawn lang tur a, eng nge? Hmuh theiin mipui in kan sangha te pawh hmuh theih tur khan kan rawn an tlang zar tur ah kan ngai a. Khatah khan a man awl tur zia chu in hria ang a maw? Hmuhnawm khawp mai kha. Chuvang chuan a chawia kha pawh hi a tir lam ai chuan tunah chuan kan san fe tawh a ni. A chawi laia pawh in khalaia kha chu hei tuna hruaitute kutah hian kan dang e. Awle awle. A ni tak chu kan yma secretary lam hi han hawi ve leh ta ila chuan kha kan hotupa pawhin a duh zawng nakin a rawn sawi tho ang a. Chuan hemi lui humhalh Lui humhalh chhung hi a chhung tih a zau zawng engtia hla nge hei kan awmna atang hian chhak lam thlang lam tih angin sawi ta ila. Ni e, tuna kan lui dung humhalh kalpui chhoh mek hi a zau zawng a thui zawng kan tih mai hi KM khat bial bawr vel a ni a, hetia thlang lam pang kan han hawi hian en theih tawp pang chin khu khu khumi suar lo awm. I ko pang awmna chin khu nia chhak lamah hianin khi a lang theih tawp chhak hlek khi i kan humhalh KM khat huam chhung aw KM khat huam chhung ti khan sawi la fiah theih mai ang chu tak chu chu laiah chuan i KM khat huam chhungah chuan i sangha te an pung chakin in hria em tih ang zawngin kha a lem te pawh thlir tur tam tak a awm a chutah chuan khalai vel kha In humhalh tha em? Kha kan hotu pahin a sawi tawh tho a, inhrem dan chungchangah te, mi in man chungchangah te maw? Sangha te an pun phah em tih lam ang te kha. Aw, pung khawp in kan hria a, hei tui te an rawn lian a, a then hi chu an chhuak darh ve nasa a, lui kal mi hian an hre chiang a ni. Tun ang tui te ah pawh hian a ni tho va, a chhuak darh ang tawk te an lo awm a, chu lo ah kan han en hianin A sangha eh an ni a hetia en hi chuanin thaw langin lang mahse la anmahni chenna hmun a nih vangin an chep em aw tih te rilru ah a awm lek lek thin a chu lo ah chuanin ih sangha lian hi chhungril ah hianin thainu thaichhawni nu kan tih mai ang chi te heng te hianin ih an ei ral ve bawk thin a ih an vawikhat inthlah chhawn hi A tam theih em em a, tui chi te an lo ni a, helai atanga lang kher lo pawh lei sang atanga en te khuanin ih hmuh theih tawk khu sangha an ni mai a, an pung chak kan ti khawp mai tun dinhmunah chuan A ni tak sangha te hi. A ni leh leh lawk. Ah, tuipui khua mai ni lo, Hnahthial khawpui chhung atang ten in sangha humhalh hemi marboat atanga kan hmuh theih kan thlir ang maw? Kha ang te kha rawn ngai hlu a, ah, rawn tlawhtu an tam em? Umm, e khai tunlai i phei chu hei i an tam. kan ti a lawmawm bawk a, hei sangha chaw pe a leh en ringawt a rawn kal te, chhungkaw picnic tih te sangha denchhen siin rawn kal an hnem em em a, hrileng karah a ni a, kan inveng thawng lek lek zawk thin, mikhual kan pung lutuk te hi tun karah chuan hei tunlai boruak nen Kan covid boruak nen maw? Aw, mikhual han inchim lui lui te hi a lo awm viau na in fimkhur thu la ah te kan han ti ve thin a, hei vawiin angah pawh kan hria ang a, helai hmuna Lui dunga rawn kal hi chu khawchhung mi bar hi chu kan awm lo mikhual vek tih theih kan ni e. A ni tak chu a lawmawm e. Kan ri vut vut mai a kha speed boat tlan ri te sangha chaw pe mek te an awm a kha kan velah khan kan ri nak nak mai a, a ngaih a ri chhuah dan te pawh kha a lo bengchheng deuh lek mai thei kha kha thirtu ten kan hrethiam tura kan ngai a. Kan forest RO lam hi kan han hawi leh lawk ang a. Umm hei hi tlem lai khan titi ka lo hria a. Tuipui sangha humhalh hi eng emaw ni a huho a man tih ang chi emaw kha lai kha tlem lai khan kei pawn ti a ri vak kha ka lo hria anih chu kha ang kha eng nge nangmahni department amaw khatiang lampang ang chi ah khan han sawi fiah teh han sawi fiah dan a awm em? Nia hei mahni khan thuthang vak keini pawn kan lo hria a e fishery department hian an rawn inti ta tu ta viau mai helai bawr hi kha kha chu pawi kan ti em em lova him taka awm chhoh zel hi tha kan ti ni mai a amaherawh chu angling competition te siam a helai ah e hun buatsaih te an tum thawm kan lo hria kan rilru an na lek lek a he mi angling competition tih hi e Thenzawl division ah Matah sawn buatsaih ni tawh a, tin changte ah sawn buatsaih ni tawh a, rah duam em em a chhuah hi kan hre vak lo va, eh hetia helai mipui mimir intihsiak nana kan lo hmang a sangha nghakuai hmang te a kan lo ti nih chuan a zan lamah te pawhin tiru duh ho hi kan inti vir deuh ang a tih te hi rilru ah chuan a lo awm a. Hetia amah a an natural a, an awm dan phung pangai an awm hi nichina kha kan UMS secretary in a rawn sawi ang khan sai pung lutuk dawn sela hnalian a hnuaiah hian ei ral tun awm a ni, anmahni anmahni hi insuat khawp hi an awm a ni. Chuvang chuanin mihring tana han ninawm khawp leh anmahni intihlum khawp ang kha angling te han bei a, nawmchhip bawl nana zu hmana kha Amaherawh chu le kan hotute a thuneitute thu nih chuan ih kan sawisel theih chu ni hauh lo a. Nangmah bikin i rilru dik tak Ka rilru dik takah chuan he mi nungcha helaia sangha te kan han humhalh a hi tumah hian tina lo ila, khawih lo ila, anmahni awm awm hian awm sela, an hlutna Pathianin a siam ang hi ih pho chuain awm zel sela. Tin hei nichina khan in rawn sawi tawh a. Hnahthial mai ni lo, Serchhip tang te, Lunglei tang te, sikul naupang te pawh hi hemi en tur hian a rawn kal nasa tawh a ni. Tiang chuan helai hianin sumpai tam tak khaw chhungah pawhin a luh phah ve a. Nia, thil pakhat kan sawi belh lawk a ni chinah khan helai sangha hi hetia awm ringawt anmahni hian an tlan bo em tih laiah kha Ih, hei, nia keimahni lam atang kan lo chhut dan chuan furtui an lo lian a, sangha te breeding turin inthlah pawng turin lui hnarah an chhuak chho a helai tang hian. Helai an tawm buk a nia, heta tang hian tui chang dung te, tiau dung te hei helai chhuak mai hnah chang dungah te hian an chhuak nasa em em a. Kha kha khi lama eizawn nana lui kal ho hian hlawk nana lo hmang ve a. Helai tuipui dina kan humhalh a hi eh midang tam tak tan khaw tam tak tan khian malsawmna kan lo siam reng mai a eh a thi banga te an rawn let a helaiah an rawn khuar leh a tiang khanin helai hi a hlu em em in kan hria chutiang chuan i han sawi ang khan helai chu eh anmahni awm awm hian awm mai sela tih hi keimah mial rilru dik tak chu a ni e. A ni tak chu a lawmawm hle mai kha. Helaiah hian kan YMA President maw? Hlui. Kan YMA President hlui aw a lo awm a, aw introduction te kan nei pah zel anga tiang khan vawiinah hun hlim awm tak aw kan hmang chho zel ang a, hei hetah a lo thleng thar a han thlir ta ila Pu Lalramthanga a ni a aw. Min rawn telpui a aw kan lawm tak zet a ni. Kan chhunzawm zel anga kan program kha sawi tur in nei te. Ka zawh bakah che u, hemi program hrim hrim tuipui sangha humhalh chungchanga Ah sawi duh in neih hrim hrim te pawh kha lo sawi tur khan lo inbuatsaih ula, keimah atangin zawhna kha a rawn chhuak vek thei lo a, kan sawi eng atanga rawn chhuak thar te pawh kha a awm thei a ni tih kan sawi duh a. Chuan hetah kan hotupa hi ah Pu Rintluanga Treasurer Branch yma Tuipui dim aw Treasurer hian Tuipui sangha chawpek chungchangah ah min han hrilh hrim hrim che la eng ang nge helai dawrah te Nutella tih ang chi te nge Khang khatin hetah department lam atanga an tih dan te pawh kan ngaithla leh tho ang a, khang kha min han hrilh sela Pu Rintluanga. Aw awle lawm e. Nia hei helaiah sangha kan han hum phalh a, a chaw pek lam hi sangha te chu chaw mamawh reng an ni a, helai hmunah kung an tam em em tawh mai a, chutih rual chuan a chaw lam hi an mamawh tam tawh si a. An harsatna pakhat pawh a ni thin a, amaherawhchu hei department lampang forest department lampang te hianin ih a chaw hi a chaw kan pek a hi a tlangpuiin buhfai chaw chhum leh ah nutrela tih vel te a ni a, department lam te hianin min rawn pe thin a. Forest Department te bakah Fisheries lampang atang te hian min rawn pe a, tin chumi bakah chuanin helaiah keini Tuipui Branch Suaime te hianin kum khat chhung hianin thal khatah hian vawi thum vawi li chawpek runpui hi kan nei a, kan humhalh chhungah hian speed boat in kan tlan kual a tikhan dekchi lianah chaw te kan chhum a, a dekchi lianin kan phur a kan vawrh darh a. Hetiang khanin ih chawpek runpuia hi thal khatah hian vawi thum vawi li hi kum tin hi kan nei a, hei kuminah pawh hianin a tawp nan kar leh lawkah te pawh hianin kan nei leh turah te pawh kan ngai. A ni tak chu Christmas present te pawh a nih dawn chu tiraw inhumhal tha hei kan hmu reng a lawmawm khawp mai. Aw hetah Pu Ramthanga ah hei hi tuipui ah hemi sangha humhal a bul lo tantu tak tak te an ni a, ani hian Ah, tam tak kan lo sawi tawh tho a, a rilru a awm te, a vei ang te pawh kha min han hrilh ta se la, han sawi chhunzawm ve mai la a tha nge. Nia, hei hi kan sangho malh chungchang hi sawi tur a tam khawp mai. A kawng kan kal thui tawh a, rei tawh a. Hei kan bul tan dan a khain lo ngaithla tawhin ka ring a, lual a. Hei Pu Kima hi a bul min tan sak tu a nia. A tih lai khan a ngaihna kan la hre tam vak tu lo va. Tun hma te chuan tih te kan han tum ve chhin chhin a, amaherawh chu ih kan hlawhtling zo chiah lo va, amaherawh chu Pu Kima hi lo awm a Hnahthial ah tianga hma nawn lak chhoh a kha eng nge ni well lak life lam a ni maw kha Wildlife protection aw khami atang khanin hei Pu Kima nen hian a bul kan tan dan tak phei chu a enge ni sawi tur hi a tam a amaherawh chu a a zawng zawng chu eh ka diary ka zawng phawt lai a ka hmu zo lo tlat mai ang tinge naupang in lo khawi nih ka hre lo va a bul kan tan dan tak a kha nia documentary han siam dawnah chuan ah a ni a tarik han tih te kha a mawi ve a kha kha. Khang te kha ka hmuh theih takin ka te khan dak khawt lai a mar chu ka hmu zo chiah tawh lo va, e kan tan kum kha erawh chu sanghnih kumah bul kan tan a ni a, hei Pu Kima hi lo chhuk thla a, helai lui te chhuak Hnahchang lui aw Hnahchang lui kan tih ah te hian ngawi dawh te kha chin vang lai la ni a, e a pawl ho leh a mimal ang pawhin a thlir te te ah te. Ngawi an dawt eng a, an beih chiam thin lai kha a nia. Tilai chuan an ngawi dawh te kha kan han sat chhe thin a, Pu Kima nen hian kan han suah sam sak a. Bul in lo tan nasa hle mai tiraw. Tiang chuan kan bei a ni nitin lo chhuk thla a, kan vil a. Tiang chuan hnathawk lovin kei pawh khami kumah khan Sanghnih kumah khan nikua chiah kan dah ka thawk hman a ni. In lo thawk rim hle mai. Nia, ruihhlo do nen, heng sangha humhalh bul kan tan chho te nen khan kan han bei kha a ni a. Tichuan min ngaihsak ka hun eng emaw chen lama ho a kan han tih hnuah khan khawtlangah hetiang a nih dawn chuan vantlang kuta inhlan hi a fel ang a. min tihsak a amah hian. Chuvang chuan he ni dawn tak ah tiin ih public meeting te kan han intikhawm a, sangha humhalh bul ah hun rei deuh kan kalpui tawh hnuah khan a committee te chu kan han siam chawp ve leh ta a. Chungah chuan maw, chungah chuan kan lo pawt chat lawk cheng a, a harsa em bul tan kha mipuiah an an aware tha vak awm a, tul ti lo tih ang te pawh kha awm thei a nia. A harsa khawp Hma la tu nih kha. Amaherawh chu a forest lam atang khan Pu Kima kha kan beh chhan ber avang khan A ni rawn tui bawk si a mi. Aw, a ni a tui bawk si a. Tin, chutih lai karah chuan Vanlaiphai A ro Zamtea kha awareness hi min pe peih em em a, lo kal ve ziah chhuk chhoh nan i avang hian thingpui dawrah te kan inhmu ngawrh a. He ti ngei ngei rawh u hei chutiang khatiang chu ni. Phai ramah pawh ti thei a, helaiah theih loh tur a awm lo e min tia min han fuih ve thin a ni. Tiang chuan hma kan han la chho a, tin forest lam te pawhin min ngaihsak em em a ti hian. a chaw tur te eng eng emaw te min han pe zel a, a venna tur torch light lian te min hawh tir a, hetiang khan zanah chhun zanin eh kan enkawl a kan veng thin kha a ni a, tin nia bul han tan takah chuan mipuiah Kan harh loh em em si avang khan engtinge kan ti ang kan tia sikul ah te biakin ah te yma hrim hrim kalkhawm ah te tiang khan kan han bei a a kha chauh pawh kha tawk lo ve kan tia lo khawih ru leh eng emaw ti deuh kut palh an tawh chan khan a hremna dan te khan han siam ve a chung han inchawi tir dawn khan. Engemaw chenah a yma atang chuan dan pawn atanga che kha kan an deuh tawh thin avangin a village council lam te hi i pun teh ang u. A hetia mite kan inchawi tir dawn chuan eh a fel tawk lo vang e. Engemaw misual te kan tawng palh thei nge tih hlauhthawn thu ah yma lam khan eh VC lam te chu A inchawi tir chungchang ang kan han pun ta a. A ni tak. Chuti chung pawh chuan ti hian mipuiah a la harh tlat lo vang khan theihtawp kan chhuah a remchang apiang a yma in kawr inah pawh a sawi kan tim lo a, kan sawi zel a. Tiang chuan kan han ti chho kha a nia. Chuti chung pawh chuan lenkhang kam ru. Ti vel hi a bek bekin lenkhang hi kan hal fur mai kan man chhuah sa kha engte chuan bul kha kan han tan chho a nia. Amaherawh chu tunah hi chuan naupangin an thisen an than lenpui tawh a, e puitling pawh hian kan ui em em tawh a ni ti hian kan luat tlang tawh a, e a chaw pe tih loh hi chuan chaw pawh hi eng emaw e chaw thianghlim mang lo leh eng emaw mikhual ina Thil eng emaw mai mai an vawm thlak tur pawh hi kan rem ti lo a. A ni tak chu. E, chaw ei tlak a thianghlim sak atana tha tur ang chi chauh nih loh chuan e, a eng emaw an ei tur vawm thlak mai mai hi remchang kan ti lo a. Hei ti hian uaina hruaitute kan inthlak a, kan kal zel a. A, kan tang mar telh telh hi a ni reng a, tun thleng hian zan, chhun zan hi tin phurah tui len lai pawhin kan chawl chuang lo a, bak a nei zel a tui lian pawhin a bakah len den emaw thil te emaw ang chi tur remchang ah pawh khan kan phal lo hrim hrim a chu chu kan inven e kan venna a ni a, yma te hi an hah em em reng a. Ti hian chhun zana englai pawha tha thlah ve lo kan nih tlat avang hian lai thilah hian ah ti theih phei chu ni sela ka beisei dan chuan hei tunah pawh nia fishery department lam atanga hetianga thil tih tumna eng emaw kan han nei deuh anga han lang te pawh hi kan beisei dan tak chuan kan lo hahpui rei tawh a ih eng emaw khawtlangin ah hlawk deuh hlek a a yma te pawhin Khawtlang tana chhen fak awm aw thil eng emaw tur ang chi aw aw aw. Khatiang te kha a awm theih tak mialin tih beiseiin hian e hma lak khan han tum deuh thin a ni a. Amaherawhchu kan yma hruaitute lam hi a in fel tak tak an ni a, enge ni ngaihtuahna thar an siam zel dawn kan hre vek tawh lo va, kan VC te pawh kan khawtlang hruaitute hrim hrim pawh tun hunah hian mah chu kan duh dan leh kan beisei dan hi chuan heng kan lo thawh hahpui tawhna kum 20 Chuang dawn kan lo kalpui tawhna ah hian a yma ang te pawhin a enge ni a mimal ang hial pawhin tu tu te emaw maw a hei a zawng zawng chu remchang lo vang a helai thawkha bik te eng emaw a an lo hmuh ve an lo chan ve ang chi te kha. Kan beisei ve. A ni tak chu. Chuanin chumi bikah chuan khami Fisheries Department in a sangha man runpui tih eng emaw khatiang angling competition nge kha ang kha a thu tak ka hre lo a, khang kha lo ti dawn ta che nangma mimalin yma ang ni loin khawtlang ang ni loin i ngaihdan hrim hrimin nangma mimalin kha kha rem i ti em? Aw, keima mimal ngaihdanah chuan nia kan sawi ang khan Hei chen hi kan lo kalpui tawh a, ih a lawmawm viau a, helai hian sangha kan enkawl la, a inthlah pung bawk a. Helai hi ti tak hian enkawl lo ila chu tuipui dung hi sangha hi a kan kal phak chin tawk hi chu a rem tawh mai ang a tih hi kan ngaihtuahna a awm ve fo a. Hei hi a inthlah punna a ni a, chhak lam leh thlang lamah. Hemi hmun atang hian an chhuak a, eng emaw chen hi an lo haw tawh lo a, eh eng emaw chen an lo kir leh a, chutiang ang chu eh a dinhmun hi a nih reng avang hian keima mimal ngaihtuahna danah chuan khawtlang inah eng emaw ti zawng tala hlawk pui nana kan lo hman ve, kan thawh hah tawhna anga kha min va rul zo se kan tihna pawh ni chuang lovin eng emaw lo hlawk pui ve ila, ah tourist pakhat tal emaw tiang te han neih theih phah ve ta ila aw tih te kha ka ngaihtuahna chuan a awm a. A lawmawm e. Chuan kan yma Secretary hian han sawi hrim hrim se la. Hemi tuipui sangha in lo enkawl kum 20 dawn in lo enkawl tawh kha ah tuna ka pu sawi ang tho khan eng nge rilru han a man hu ho ho huau a han man chi ang te khatia ang te kha han siam dawn ta sela kha a sawi nual tawh a a han sawi ah kha chuan a benefit eng emaw a awm dawn chuan tih ang chi hamthatna eng emaw kan khawtlang in kan tawn dawn chuan a pawi ti vak lo ang khan ta nangmah in i rilru dik tak. Umm ni e, ngaihdan hi a inang lo va, ih nichina kan forest a rawina sawi ang khanin helaiah kan hruaitu hmasa eh kan pu te tih an ni lo tih tang tang avangin tun dinhmun hi kan thleng a keini tun a thangthar tia hminga OB ni ve te hi chuan a par a kha kan chen kan tlan ang vel chauh ni tawh a ve hnim na kha aw khatiang vel kha. A ve hnim hna kha kan thawk ang vel chauh kha a ni tawh a, ani kha chuanin a saseh lai tak tak khan lo thawk tawh a. Tun dinhmunah hianin ni e, nichina kan sawi leh kan sawi rik zeuh zeuh fisheries ina an rawn tih kha han sawi chian deuh te pawh a thain ka hria a. Lunglei lam atanga kan director fisheries lam te eh hmalakna in minister te fisheries minister te eh bank te thlenga tikhanin Fish festival hi kan han ti deuh mai a, nghakuai khai runpui a festival ang deuh khan hming an phuah a, helai hi ih meeting te pawh kha kan han nei ho tawh a lunglei lama kan fisheries department te nen pawh khanin ih a rem kha chu N_G_O committee pawh khan kan han ti tlang tawh a, keima ngaih danah tak pawh hianin ih helai hi chu hmanah pawh khanin an lo ti tawh thin a amaherawhchu N_G_O hianin he tia sangha han man runpui neih tawp tih te festival han neih tih te kha. I kan thulh zing tawh a ni NGO ang pawh khan tunah pawh khan kan han rel leh a i tam tak ngaih danah chuan neih rih loh ni sela ti hian kan sangha humhalh hi awm tawp sela tih te pawh rilru a awm a amaherawh chu i keimah rilru dik takah hi chuanin a a man a man a engtin maw mi pakhat emaw khawpui pa emaw hlawkna a nih lem loh chuanin tuna kai engtin maw inman siak a kuai khai a inman siak a pakhat. Ina vawikhat khaia 3000 20 entir nan maw entry fee ang te lo nei a, kan man sa te kan chhuah leh zel dawn a nih kha chuanin mi a pawi tihna pawh ka nei lem lo a, amaherawh chu a a in man a man a man sak maw i neih ang zel ang tur kha chuanin Neih ang ei ral zel ang chi a. Aw kha tur khatiang tur kha chuanin a tha ka ti lem lo a ni, i chu laiah chuanin nia. Kan sawi rek ang khanin khang kan ti thei dawn a nih pawh khanin khawtlangin khaw chhungah heng laiah te pawh hei tunah veng khan an hawi ang a, ih mikhual han chawlh hahdamna tur buk pakhat pawh hmuh tur a awm lo a ni. Tun dinhmunah hianin chu lo a sangha han ven buk tur ih pawh zan lam duty te han venna tur awmna tur riahna tur takngial pawh kan la nei mumal lo a, heng ang chi te leh ih mikhual lo Khua rawn tlawh ti nuamtu atana tourist lodge ang chi te pawh kan nei lo a, heng ang chi te sorkar atanga khang hamthatna development tam tak kan hmuh ve phah theihna tur a nih dawn kha chuanin ih he festival kan tih fish festival kan neih tur kan han sawi rik ve zeuh zeuh ah kha chu neih pawh hi pawi ka ti lo tun dinhmun atan chuan. A lawmawm e, a ni tak chu. Chuan a ni leh sorkar atang hian kan ti lawk teh ang, sorkar ah hian khami tourist lodge a ni emaw, Set eng emaw in chawlh hahdamna tur ang chi te kha in sawi ve tawh hrim hrim em? Fisheries department kal tlang emaw department dang dang kal tlang khan helai hian chawlh buk hat min lo siam sak rawh u, set min lo siam sak rawh u, tourist lodge te pawh hemi sangha kal tlang hian demand in nei tawh em? Man kher lo a demand in nei tawh em? Nei ve zeuh zeuh tawh thin e, tunah pawh hianin ih mahni kan lockdown ve deuh lai khan kan fisheries Minister te an lo kal a, ih chu lo a SPC Lunglei lam mla te khami khami te pawh khanin sangha ven buk tur hi chu kan rawn pe ang cheu an ti a tunah hianin a fund hi a lo la chhuak lo deuh a SPC fund atang hianin chu lo ah chuan cottage an ti bawk a ih chung te pawh chu ih sak theih turin ruahmanna an la mek a tunah hianin a kal mek bawk a ni. Aw a lawmawm e a bengvar thlak a hetah ka pu atangin a chin chhuak deuhin. Ah ngawi dawh maw? Ngawi an dawh an han hem chhiat chungchang te kan hria bengvar thlak a, in thawhrimna rah tunah hian hei kha thawm hriat phakin ri luai luai mai a, khatiang te kha tun dinhmun hi kan ni a, amaherawhchu a benefit eng emaw hamthatna ang deuh chi te kha awm ve thei se tih kha chu an duh dan te pawh kha an han sawi ni a. Chuan hetah kan RO lam hi kan hawi leng a, ih hemi a department ang zawng environment and forest climate change lampang ang atang te khan Sangha chaw lampang ang chi han pek leh khang ang te kha a awm thei em? In zu theh thla ve thin em? Lo awm e. Nia hei helai humhalhna kan han neih tan tirh khan helai humhalh kan tan tirh khan department atang hian khatiang chi kha scheme pawisa ang chi hi awm lo hrim hrim a. Amaherawh chu kan RO Pu Zamte nichina khan sawi tak helai bul min tan sak tuna ACF a pension ta Pu K Lalthanzama khan RO nih laiin khilaiah rent staff te donation kan thei ang tawk tawk te thawh khawmin ih keimahni hnahthil rent staff ho khan buhfai te quintal linga te chu kan lei ve a. Sangha chaw tur atan. Aw, khami hrim hrim atan khan kan lo zuk pe ve a. In va lo ti nasa ve a. Chu bakah chuan kan DFO an hming te pawh an sawi la tunah chuan a then te chu mual an liam tawh a, a then te erawh chu tunah Aizawlah kan hmunpuiah sang zawka thu tawh te an ni a. Pu Albina te Pu Kawl Hnuna, tuna Aizawl kan DCF awm ta te leh Pu Hming Dailo Kawl ni tih te khatiang helaia Lunglei min rawn bial tawhtu, Lunglei Division min bial tawhtu hi chuan an vawikhat lo kal hian cheng sang thum sang li hi sangha chaw tur hi helaia enkawltute kutah hian an pe thin a ni. Tin, tuna kan DFO Pi Lalrammawi Sailo, IFS, Tuna kan DFO ngei pawh hian a tui a, chumi hmalakna heng thil te pawh hi buatsaih kan ni a. Tunah pawh hian sangha chaw tur hi cheng sing khat man ih a rawn pe a, tunah hian eng emaw zah bag li vel chu kan rawn phur thei a, kan motor in a phur thei tlat lo a, chuvang chuanin tunah hian vawinia hian chumi sangha chaw tur chu bag li chu kan han pe lai lawk rih dawn a, nakin la pek chhunzawm leh tur te kha a ni a. Chungte chu department lam zawng hian Kan pu te kal reng reng hian kut lawng hian helai hi an pel bik mang lo a ni. Tiang khanin hmun hrang daia bialtu DFO te pawh an lo kalin tiang khan hman rawn la thin a ni. A nih tak chu a lawmawm hle mai. Tunah pawh DFO Lunglei hmalakna in sangha chaw tur te pawhin la rawn ti chang chang a, Environment and Forest Climate change lam te pawh kha an la tun thlengin kut an la thlak reng a nih chu tih kha kan sawi duh. Tin a ropui ka tih chu Helaia Hnahthial Range a staff tena contribution, donation, sangha chaw turin lo ti thin te pawh kha a ropui mi a inloh khawp mai. Hemi environment humhalh chungchanga in lo inchen chho tawhna te kha hei a thlawn lo a ni tih kan hria a, sangha tun thlengin thlir tur kan neih ve theih phah a, keini pawhin Kum 20 liam ta, kum tam liam ta a in lo bul tan kha tunah hian keini tan pawh leh mikhual te tan pawh. Ennawm hmuhnawm tling min tihlimtu te kha lo nia khawvel kan awm chhung chuan hlim te hi a pawimawh kan tih thin kha maw hei sangha ten min tihlim a a lawmawm khawp mai aw sawi tur kha lo in ngaihtuah ula. Thil pakhat lawk han zep leh ka duh chu hei tunah pawh kan hmu a hmun rei tak atang tawhin sangau atang te savan lai phai te hmun hrang hrangin tangin en te an rawn kal a tin zin vei vak te pawh an rawn ding a in atangin chawthing te Engkim an rawn fun a, chaw an rawn pe thin a ni. Helai hian mita kan hmuh nge helai a kan uaima hruaitute pawn a experience tawh. Sarang nena an zu paih lut thin hi pawi a ni. Sangha pahnih khat chuan an an thihpui tawh a ni tih hi mit ngei pawn kei pawn ka hmu a. Tiang chuan polythene ah an lu an rawn lut a, an chhuak leh thiam tawh si lo a, an thih phah thin a. Polythene hi vawm luh loh tawp hi ni sela sangha chaw pekah hian helai hi pawimawhin ka hria a, tin hei helai kan thutna hmun hi PW englo BRTF BRTF marboat a ni a, helai kaia tha laia pawh kan hman ngawrh ber thin a ni a, kum rei tak hei service tawh a ni, helai kan humhalh tir atang hian helai duty te dumka ho te an tam em em thin a. An rinawm em em mai ni. Pakhat pawh hian la man lo a, min tuipui an ni hian an ni pawh hi han sawi lan hrim hrim kha thain ka hria. Helai humhalh chungchangah hian mi kut thlak te pawh hi an lo ui em em a, an lo khap ve thin a ni. Engemaw chang chuan hmai sen te pawhin hmuh thin. Tiang khawp chuan helaia humhalh chungchangah hian helaia marboat a thuneitute BRTF a duty lo awm thin te pawh hi kan lawm em em a ni tih kha kan han Sawi tel ve duh hram a ni e. A lawmawm e. Hun tha tak kan hmang zel a. Lawmawm khawp mai kan tul tlang bawrh bawrh a helaiah han sawi leh lawk teh ang. A ri te kha ngaihthlak nuam lo te kha chang thei a, an tih tur te an lo ti a, thenkhatin pawimawh te an lo ti a, khang te pawh kha Beng te pawh kha lo ti kham hlek mai thei ri neu neu a awm avang khan khalai kha kan en lo nih chu hetah Pu Rintluanga maw Pu Rintluanga an sawi duh a neih chuan tikhan a indawt in tawi fel deuhin sawi ta ila kan inzial fel dawn anga helai kan inbiang biakna chu aw Pu Rintluanga sawm ila. Aw awle nia hei helai kan sangha humhalh hi keini chu helaiah a par dantu mai kan ni a. Ih kan pa te hei kan bula ka bula thu te hi leh hei kan forest lam hotu te Pu Kima te bul tan a ni a hun eng emaw chen an nin an buaipui a a kum lamah te an upa tawh a tin keini in thang thar zawkin kan han thlak chho ve mai a ni a a keini lam hi chuanin a history pawh hi Kan la hre tam lo khawp mai a, tin a atha pawh hi hei kum hnih kum thum emaw a tih tak tak a han thawh a, a zanah tlaivar te a tiang ang chi kha chu keini hi chuanin kan la thawh tam lo khawp mai a, hmasa in nia hma min laksak tu te kan rual u te chungah lawmthu kan sawi hmasa a, aw tin hei keini in kan han ti chho ve leh a. Kan han chhunzawm zel a, a kal leh zel turah pawh a keini kan lo ni tawh lo a nih pawn midang pawh hruaitu an la ni zel ang a, helai kan sangha humhalh hi chu a thinlung takin khawtlang leh ram tan a ni tih hria a, thawk zel turin a insawm bawk ni mai se la nghah kha kan sawi theih tawk ni mai rawh se. A lawmawm e, ka pu khan han chhunzawm sela sawi dui la neih te tawi fel deuh khan aw. Sawi duh neih hian a tam ang reng viau a, amaherawh chu nia kan hun te chep tawh ang reng chho va. Nia helai hi hei tun thleng hian sangha humhalh hi yma hruaitu te inthlak zelah pawh hian charge ah hianin sawi rik ngai lova kan inhlan nghal zel a nih avang hian ti hian a tu pawh hi a thangthar zinga mi hruaitu lo chhuak sela hei hi chu Ka hna tur a ni tih chiang sa vekin yma kan han inthlanah pawh hian ka mawhphurhna a ni tih chiang sa vek hianin kan kal chhohpui thei tawh a tunah hi chuan a lawmawm khawp mai a. Tichuan hei min ngaihsan puitute leh min hlut puitute hmun dang dang atangin an lo kal a helai hi. Min rawn en pui thin a, hemi zarah hian keini khawte tak te pawh hi kan hming te an lan phah ve a, a tha zawnga kan hming han lan ve na min chher sak tu te pawh hi a nia helai kan humhalh hian chungte chu kan lo em em a lawmthu te ka han sawi nghal bawk ni sela. Tin, nia mipui a kan inchah duh chu nichina Pu Kimana sawi ang deuh khan. A chaw kan pek hian duh ang tawkin a en thei a, chumi avang chuan a chaw funna sarang ang chi kan han paih hian an han luh chilh khan an bek chhuak thiam tlat tawh lo sangha hi a hma zawng zel a kal an nih avang khan sarang kha an khum tawh chuan Lian khang a awk ang deuh ni maw? An ti chhuak thei tlat tawh lo a ni. Chuvang chuan chumi avanga han tal buai ta a, sangha te pawh han harsatna han tawk phah te kha an awm ve bawk a. Tin, nichina kan sawi ang khan a chaw thianghlim lo eng emaw lo ti palh zauh te pawh hian awm em mawni chu kan tia tian sangha han inchhar thut te heng laiah a han thi a han chal chang tiang maw ke chi hnih thum buk dawn lai han sar thut ang chi te a awm zeuh zeuh a. Chungte pawh chu rilru ah chuan a chaw fel hlel deuh thianghlim chiah lo kha an lo ei palh em em aw tih te kha ngaihtuahna ah chuan a awm a, chhan chu kut thlak an tawk lutuk tawh lo tunah chuan kan ven pui that tawh deuh hlek avang hian a chaw kan pek ah hian kan fimkhur tawk loh hlek na lai awm lo dawn chu tih te kha ngaihtuahna a lai kha an awm ve thin a, chuvang chuan mikhual lo kal te pawh hian a sarang chawp chawp hi chuan thlak loh hram hram ni sela an in veng thiam tawh tlat lo va, kha kha keinin kan lo hmu reng thei tawh bik si lo a, mikhual zawng zawng kha kan enpui hman bik lo va, hei helai Marbawta thawktute hi helaia mikhual zawng zawng lo dawng sawngtu kha an ni deuh a, anni hian thil kalphung leh eng emaw an han hrilh chin awm mahse hnathawk lai an nih avang khan inhrilh vek theih loh hi an nei ve a ni. Lut chhuak an awm reng sia maw? Nia, lut chhuak an awm reng sia. Chuvang chuan i a chaw kan thlak a sangha en duhtu tur te chuan sarang tel lovin a chaw a kha sangha tana pawi lo tur ang chi a kha a kokhawm theihna tur ang chi a kha. Engzat pawh thlak se i kan rem ti a ni a awm dan chu. A lawmawm e. Chaw kan pekin sangha entu ten chaw kan pekin sarang tel lo, ei tur him lo tel loin an ei theih chi chauh thianghlim kha i pe ang u an ti nih chu. Kan yma Secretary hian a hmawr kan bawk dawn anga sawi duh leh khang ang chi ah khan a neih chuan han sawi leh sela tha nge. Nichinah khan kan sawi rih deuh fuai fuai tawh a, helai nia kan humhalh a, eng hmang mah man phal loh a ni a tih kan hria a, chulai chuanin a dana a inhremna dana kha kan la sawi rik tel loh kan hmaih palh hlauh ang tih ka rilru a lo awm hlauh hmaih palh hlauh hlauh awm deuh kha a ni a, tunah hianin branch branch yma hianin ih helai lui dung humhalh hi. I tun hma leh tun kum chho kha chuanin Village Council and all NGO hianin a enkawl te leh a fund ang chi te hrang hrang a kha hremna dan a kha a keng chho thin a. Chu chu tunah hian kan la a rules and regulation a kha chu kan la kal chho pui mek tho a. Chuan amaherawh chu mahni deuh atang khanin yma branch yma tuipui di hianin helai lui dung bik a hi chu i a enkawl nah kha a thawk chho tan ta a. Chulaiah chuanin lo man rua te leh Man ru kher lo, khual khua atanga len deng ngai mang hlei lo te rawn deng an awm hianin phal loh chin kan tih kan marking lo ngaihsak tawh lem si lo va, ih lo fall ve leh deuh khan awm thin a ni. Khang ang chi ho te pawh kha ni sela kan hru rual vek a hriatthiamna hria emaw hre lo emaw kan hru rual vek avang khan cheng sing khat hi chawi turin kan inti thin a ni. Kha kha. I Village Council and all NGO ina mi hremna dan sangha man ru te leh man phal lohna china i man man te lo ti maw man tum te pawh ni sela an deng a nih pawn an man lo a nih pawn phal lohna chin a nih kha chuan dan an bawh chhiat tawh vang khanin cheng sing khat thla khat chhungin i branch huai mi an chhung lut ngei ngei tur a ni tih kha tuna kan in enkawlna i dan kal lai mek a ni a chuan chuang. Ka hre lo tih kha chhuan lam a ting lo a, chu lo ah chuanin eng hmanrua pawn hmang se nghakuai pawh ni sela len pawh dynamo bomb eng chi pawh ni sela an hmanrua kha an man sak a tih chhiat sak an ni thin a ni hal ral te leh a hmanrua zir khanin he kha ang chi kha kan man sak a kan pe kir tawh ngai lo a ni tih kha kan sawi duh a khualkhua atanga Tiang ang len lui kal ang chi an lo awm leh awm zel tur te tan pawh khan kha kha kan la kal chhoh pui zel tur a ni tih kha a tawp nan kan sawi ri leh duh bawk a nih chu. A lawmawm e, kha kan hriat tur te Lui kal thin tena kan tih tur tih loh tur te pawh kan secretary in chiang takin a rawn sawi a, a lawmawm khawp mai. Tun hunah hian hei marboard chhung bika helai kan titi hona chu kan duh tawk dawn anga khawi lai lai thlalak te pawh kan han thlir ho anga tin sangha te pawh A chaw te pawh chu an han inhlan chhawng anga kan han inhlan chhawng anga tin hei kan RO te pawh hian sangha chaw te pawh chu han pe ve hrim hrim sela tiraw kei pawn ka pe ve chak deuh tho a tiang khan ruahmanna te han siam ta ila a tha ang e helai marboard chhung bika kan inkawm ho na chu kha kan ni niai niai kan tih kha khang kha lo duh tawk dawn ta ila helai tuipui di tuipui dar zo kai sangha humhalh te leh heng laia kan thlir tur neih te kan thlir chhunzawm dawn nia. Awle, hei heti lai kan sanghum phalah hian khulai suar khu khu han en a, lawng kal vat vat na khu, khu mi lai suar khu bawng suar kan ti a, khu lawng a kal mek khu, khu mi thleng khu humhalh chin chu ni ta a ni. Ih hemi chhungah reng reng hian engmah eng hmang mah sangha kha man phal lo a ni a, chhak lamah khian khi kan han hawi chho leng a, khi mi chhak lam lang tawp. Ah khian suar awm chu chu kiau zau suar tih a ni a, khi khimi lang tawp chhakah khian suar a awm a, chumi thleng chu a ni a, hei hi a thui zawng hi kem khat zet zawt chu nia kan ngai a, tin hna chang lui dung helai hian a lo luang thla a, helai kawrah hian he hna chang lui lui a pawi khi laiah chhak deuh fe thleng khi han humhalh tel a ni bawk a ni tih kha khan sawi duh a, tichuan hei ih a tawpna te kan lo. Khar dawn tawh a ih helaia Fishery Department nena Angling Competition an han buatsaih turah khan kan hruaitute khan ih Fish Festival an han buatsaih turah khan kan hruaitute khan sangha an man sa te pawh kha chhuah leh mai tur ang ten an han sawi ri a, amaherawh chuan sangha man tum dana hi nghakuai man a ni a. Sangha in a dawlh tawh chuan a ka ah a lut a pumah te chumi chu han zai chhuak turin sangha kha hliampui tuarin an awm dawn a, tam tak an thi dawn a ni tih hi a lang a. Keimah mimal ngaihdanah chuan sangha te hi a nih ang phung pangngai Pathianin a siam ang a, helai an awm ang hian thlamuang tak hian awm sela an tan paradis, fish paradis ni sela tih hi helai hmunah hian kan lo humhalh ve na te khawtlang ina hetiang humhalh zelnaah hian chutiang chuan heng sangha te hi Pathianin a siam ang taka Him taka helai hmuna thlamuang taka an awm hi ka duhsak em em a, chu chu keimah mimal ngaihdan a ni e, ka lawm e. Awle, khati zawng kha tun huna helaia Tuipui Di, Tuipui Dar Zo Kaia Sangha Humhalh chungchanga program documentary kan han siam theih te chu a ni a, in lo hlawkpui a, tih tur tih loh tur kan neih te in lo zawm ngei kan duh a, tul leh tangkai taka heng kan environment te hi kan humhalh thiam hi kan mawh a ni tih kan hriat a tha in ka hria, khati zawng kha tun huna kan hun hman theih te chu a ni e.